Thiltute chibai ule hei vawiin nia Lunglei South Branch a Secretary ni lai Pu HC Lalhmuakthanga Pu Thangtea kawmna hun tha deuh mai kan nei thei dawn a, vawiin nia kan studio ah hei buai chung chungin kan sawmna te min ngaih pawimawh sak a, a hmasain Pu Thangte chungah lawmthu kan han sawi a ni. Kei pawh ka lawm e. Hei kan han inzawt tan nghal pawp pawp ang a, Bible Society hian inhmang hle niin kan hria a, engtin nge tunah hian eng nihna nge i chen han hrilh hmasa ta che? Le, inhmang hle tih ah hi chuanin a nep ang reng ka ti khawp mai a, keimah inpekna leh ka rawngbawlna hi mar chu tunah hian mihring nih danah chuan mawhphurhna leh nihna chanvo kan inruat ve a, ka inpek thin a, tunah hian hemi Bible Society of India Lunglei South Branch ah hian Secretary mawhphurhna ka chelh mek a, tin, Aizawl Auxiliary ah hian regular member kha ka ni thin a, kumin hian invitee member ah ka awm a. Tin, hemi Bible Society Joint Committee Lunglei kan ti a, Lunglei North Branch leh Lunglei South Branch hemi office bearer te Joint Committee a nia chu chu tah chuan Secretary mawhphurhna ka chelh mek a. Tin, hemi Joint Committee In Bible Society Zaipawl Lunglei te enkawltu committee hi a din a, chutah chuan Secretary mawhphurhna ka chelh ve mek a ni. E, van lo awm em em. Nihna hrang hrang i nei a, i buai hle dawn niin kan hria a. Tichuanin engtin nge Bible Society hianin enge i lo inhman chhoh dan, nangmah mawhphurhna te hei tunah i ngah tawh hle mai a. Tichuanin I kum engtik atangin nge he Bible Society hian i lo inhman chhoh dan te bakah nangmah ina enge engtin nge ka sawi ang khut atangin khitah tunah chuan i ni tawh a mi hmuh dan che pawh i khang kha i lo inhman chhoh dan te pawh kha min han hrilh ta che. Nge rawngbawlna kawngah hianin midangte challenge na tan ti mai ila a hranpa taka mi hriat leh hmu zawng chuan sual kawng zawhin chutiang vak chu awm lo mah ila. Rawngbawlna kawngah hian chuti teh lutuk chuan ka ngaihsak lo va, amah chu naupang tet atangin KNP kan nih atang heti hian rawngbawlna kan telna awm chiah chuan ka tel ve thin a. Tun dinhmun taka he rawngbawlna ka thlen chhohna hi chu ka nupui Bilalthanpari Partei vang hi niin ka hria, Pathian in ani hi hmanrua hmang niin ka hria a. Ani hi a nula tlai atanga rawngbawlna inhmang a ni a. Chuan Bible Society rawngbawlna te pawh hi lo tui em em kha nia. Bible Society a life member ni turin Pathian hnenah a dil a, chuan sawrkar atanga inhlawhna a hmuh hmasak berah khan life member te pawh a ni nghe nghe awm e. Chutang chuan a tawngtaina leh a mi than a thanhem ngaihna vangin he rawngbawlnaah hian kei pawh ti hian ka rawn tan ve niin ka inhria a. Hei hi a mak khawp mai a, zirtirtu ka nia, eizawnah mi leh school zirtirtu ka nia, thingtlangah ka thawk thin a, chawilungah ka thawk, chumi hnuah Vaisamah ka thawk a, chuan Vaisama ka awm laiin ah mumangah pawh ka man loh leh ka ngaihtuah ngai miah loh thil area hruaitu an thlan khan Secretary ah khan min rawn dah ta hlawl mai a. Chuvang chuan chutang chuan 24 niin ka hria, chutang chuan he rawngbawlna hi ke ka pen ve tan a ni. E, a van lawmawm em em. Pathianin nupui that deuh mai i Pathian rawngbawlpui theih tur mi ama ama mi Pathianin a pe che a, a lawmawm hle in ka hria. Tichuanin i hei kan lo hriat angin Bible Society Lunglei Town mi kan hma lawkah kan nei dawn niin ka hria a, khang kha eng nge i min han hrilh zawr zawr ta che program hman dan tur te. Aw, nia hei hi hei Bible Society rawngbâwl hi thui deuh hlekin ka sawi mai ang a. A tir te ah chuan hmeichhe naupang aṭanga inṭan ti mai ila Wales hmeichhe naupang Mary Jones hi kha a ni a. Ṭang chuan a ṭahna aw rawl leh mittui aṭanga he rawngbâwlna hi rawn vul chhuak, par chhuak a ni ti mai thei ang. A kal chho a, chutiang ang chuan kan kal zel a, chuan Zoram Kohhranah pawh Kristian kan nih hnuah kan missionary te leh kan kohhran hruaitu hmasa ten i he rawngbâwl hi kohhran mite rawngbâwlna tur a ni tih hriain kohhranah an la lut ta a. Chu an lak loh chu tihian kan han thawk chho va, kan pastor te, kan kohhran hruaitu, kan kohhran ban pawimawh tak tak ten tih tak zetin. Ti hian hemi kawng hi ke an pen a. Rorelna sang berah, Kohhran rorelna sang berah te hial tiang khan ngaihtuahin hman lo la a. Amar chu tiang kan han kal chho a, nasa takin hma a sawn a. Amar chu Bible Society rawngbawlna hi rawngbawlna pawimawh lutuk a nih rualin Bible Society puala Programme buatsaih a nih reng reng hian MUP i conference ni awm tak hian putar pitar kalkhawm hi kan ni ta ringawt a ni. Heti nih reng hi chuanin a dik dawn awm lo ve tiin kan hotute rilruah a awm a. Tin chu mi piah lamah chuan BSA Zaipawl kan tih Bible Society Zaipawl Lunglei te hi thalai kan nei chhun. He rawngbawlna kan kut leh ke ber te hi an ni a. Bible Society tih hi mite ina an hriat hlawhna ber pawh kan Zaipawl te niin kan hria a. Anni ho hian heti ngawt chu dik lo ve, thalai te hemi kawnga ke kan pen theihna turin Thalai te hnena awareness na turin programme buatsaih hi a tha nge tiin he kan zai pawl lam atangin he rawtna hi a lo piang a, a lo kal a, chuan kan hotute hnenah thlenin committee in a ngaihtuah a, he programme hi buatsaih a ni dawn a ni. A tum ber chu Bible Society rawngbawlna hian thalaite leh naupang zawkte ke an rawn pen ve theihna tur atana awareness programme chu a ni ber e, buatsaih chu. A nih leh chutah chuanin tu tu nge part han la tur ni deuh te? Aw, hei hi nikhat thil mai tur a nih avang hian thahnem a ngai khawp mai a. Amaherawh chu kan rilru a awm ang zawng leh kan hrehnem ngaihna ang kha nikhat thil thuah chuan a ling si lo va, eng ang nge tha ber ang aw tiin kan hotuten an ngaihtuah a. He mi chungchang ngaihtuahtu bik Organising Committee te pawh din a ni a. Chung ho chuan an han ngaihtuah a, zaipawl te hi thalai deuh vek an ni a, chuvang chuan thalai te hi kan focus deuh a. Chutih rual chuan Kohhran a duh piangte tel theih chu nih tho laiin a bik takin thalaite leh naupang zawkte kan focus avangin zaipawl engmaw zah Lunglei khawpui chhung veng hrang hrang i interdenominational a nih ang takin Kohhran hrang hranga zaipawl bial zaipawl tih te khatiang chi te district POD choir kan tih ang te Southern Songster kan tih te leh BCM Choir kan tih te, Presbyterian Zaipawl Lunglei tih te, khang ho kha kan sawm a, tin Seven Day Zaipawl te pawh an awm ve. Chutiang ang chuan Kohhran hrang hrang a mi te rawng kan bawl ho na hmun a ni tih mi ten an hriat theihna turin chutiang chuan Zaipawl sawm emaw tal hemi ni hian zai turin kan han sawm a. Tin chumi piah lamah chuan I Lunglei khawpui chhunga sikul hrang hrang border nei hostel nei ho khang ho te pawh kha an naute ho helaia tel rual tur awm chin kan hriat ang chu a zau thei ang berin tel turin kan han sawm a. Tin, Lunglei khawpui chhung town area ah hi chuan kohhran hrang hrangah Eng kohhran pawh ni se, he hun hi min hmanpui tur leh thalaite pawh he programme ah hian thahnem ngai taka tel tura min puan zar sak turin lehkha kan sem chhuak vek a ni. Hmu lo palh te an awm a nih loh chuan. A lo awm e. Kan inkawm, kan interview lo thlir tu khanin i kar leh ni 16 a nih kha. Aw, kar leh ni 16 ah hianin Saikudi Hall ah i Bible Society Town Meet Ropui takin kan nei dawn a, an hmang dawn a, tah chuanin rawn tel vek turin kan han sawm ni pah nghal sela tiraw. Awle ni leh Bible Society ah hianin engtia nge member nih a nih theih dan te kha ih hei la hre lo tam tak hi kan awm ve ania, khang te pawh kha min han hrilh ta che. Nia Bible Society rawngbawlna ah hian ah hemi member nih theih dan kan han ti a, a nihna takah chuan Miten Bible Society rawngbawlna kawngah hian ke ka pen ve dawn a ni, he rawngbawlna hian ka tang ve dawn a ni tihna ang a ni a. Chu chu kan hotuten i Pathianin finna leh remhriatna pe a. Mi ina kan rilru duh zawng ang kan ngaihtuahna a, he rawngbawlna pek duhna leh pek chakna an neih theihna turin thil pek dan chi hrang hrang a ruahman a. Chu chu Hemi a member bikah hi chuan i. Junior member kan ti a, chu chu naupangte tan kum khatah cheng sawm a ni a. Tin, annual member kan ti a, chu chu puitling bik tan a ni a, kum khat atan cheng sawmnga a ni. Kum kha in bithliah em ka lai khan? Kum bithliah kan nei lo. Entir nan, ah naupang pawh khanin I a nihna takah chuan naupangte chuan sum leh pai an thawk chhuak thei lo va, nu leh pa te, chhungte thawh sa ring an nih avangin he rawngbâwl hi ke hi pen ve se tih kan hotuten an duh avangin cheng sawm khan annual junior member an ni thei ta a. Chuan puitling erawh chu mahni thawh chhuah te kan lo nei ve tawh a tiin annual member Kan ti ta kum khat atan a nia. Tin junior member pawh kum khat atan tho a ni a. Chuan chumi dawt leh ah chuan life member kan ti a, dam chhung member tihna a ni mai a. He Bible Society rawngbâwl hian dam chhungin i a tel ve dawn tawh tihna a ni a. Tin chumi chung chiah ah chuan patron member kan ti leh a, chu chu Cheng sang khat a ni a, life member kha a pawisa zat ka sawi lo nin ka hria, cheng zanga a ni. Chu chu dam chhunga life member kan nih tawh, kan pek tawh chuan kan ni tawh tihna a ni a. Chuan certificate pawh a awm ve a ni. Helaiah hian a certificate pawh hian lantir nghal kha tha awm e. Hei hi life member. Kan ti a ni a, hei miin Bible Society rawngbawlnaah cheng zanga a pekin he certificate hi lawm takin kan hlan ve thin a ni. Amaherawh chu he certificate hi khawvel fina leh thiamna emaw zirna emaw engmaw degree holder lam a kawk lo va, Pathian lama chanchin hrilhna kawnga thahnem ngaihna tarlanna a ni ber e, hei hi a ni. Chuan Patron member kan tih kha hei hi a ni a, cheng sang khat pek ve tur a ni a, a neitu chan ka chang ve tawh e, he rawngbawlnah hian a neitu ka ni tihna ang nih chu thahnem ngaihna lantirna a ni a, hei hi Patron member certificate nia i. Hei hi Life member lo ni tawh te an nih chuan Patron member ni tur hian Life member an lo nih tawhna cheng zanga kha rin nghal theih a ni a, cheng zanga pek belhin Patron a nih thei a ni. Direct a Patron member ni tur chuan cheng sang khat a ngai a, amaherawh chu I life an nih tawh erawh chuan cheng zanga pek belh mai tur a ni. Chuan hemi chungah hian Chief Patron Member kan ti leh a, hei hi a tawngkam thiam deuh chuan thang chhuah an ti ve deuh a, a awm ve riau ka ti kei pawhin. Aw, hei hi cheng sanga pek a ngai a. Chuan life member lo ni tawh a nih chuan cheng zanga kha rin nghal theih a sangli leh zanga a ni a. Chuan mi in patron member lo ni sa an nih chuan cheng sangli pek ber mai tur a ni. Hei hi hemi member nihna chungchangah hianin mihring khawsak te kan inang lo va, a sum leh pai harsa deuh te leh tlem a khawsa thei deuh te kan awm thin a. Chuvangin installment a pek theih vek a ni. Collector te an awm a, chuan thla khatah a chang chuan cheng sawm ngai maw, zai maw tiang khan kan neih apiangin collector te kha pek a an lo chhinchhiah a, cheng sanga a tlin hunah khan he certificate hi hlan thin an ni. Kha kha member nihna bik tuna kan hotuten ruahmanna an neih chu a ni a. Tin, member bakah khan sawi bel zel a tha awm e. I hei hi memorial gift an ti a, hriat rengna kan ti mai a. Hei hi a tha hle in ka hria a, Mizo te hi kan pi leh pu hun lai atang khan lungphun chi kan ni a. Chutih rual chuan lungphun ai pawh khan hei hi a va hlu em tih hi ka ngaihtuahna a awm thin a ni. Kan chhungte, kan pi leh pu te Kan nu leh pa te, kan tu leh fa te, khawvel lo chhuahsan tawh te an awm a nih pawhin anmahni hriat reng atan hei hi ti ila cheng zanga chauh a ni a, a hei hi a tha hle in ka hria a, an thih tawh hnu pawhin. An rawngbawlna na chhun kan chhunzawm sak a ni ve a, Bible buatsaihna kawnga hei hi memorial gift kan ti a ni. Chuan hei hi anniversary kan ti ve thung a, hei pawh hi a Pathian hian Rem mi hriatna kan hotute a pe a, tha hle in ka hria. Anniversary certificate a ni a, hei hi inneih cham kan tih te, birthday kan tih te khang atan khan a hman theih vek a, entina chumi kha mi hriat rengna cham a ni tih ang chi ah induhsakna a ni. Mi tam tak chuan an tu leh fate birthday sum tam taka an sen a kha, e rawngbawl atan ka tu leh fate Birthday-ah he anniversary hi ka lo ti ang e, kum khatna, kum hnihna te an lo ti a, a ropui ka ti a. Hei hi cheng zanga ve tho a ni. Hei hi kan hre lutuk lo va, nichina i memorial gift kan tih leh anniversary hi, hei hi thil tha lutuk mai a ni a, hei hi collector te pawh hian sawi uar se tih hi ka duh khawp mai. A hria te chuan an rawn ti thin a, hei hi a ropui hle a ni. I hria hi kan la tam vak lovin ka hria a maw hei hi. Nia, a lehlamah chuan a neuh neuh hi rawngbawlna thil chi hrang hrang nge tam a, hei vang hianin hriat a har a. Hei hi Certificate of Appreciation an ti a, Collector hi Bible Society rawngbawlnaah chuan a key point chelhtute kan ti mai a. Collector te tel lo chuan he rawngbawlna hi ke a pen thei lo tluk a ni. Kan hriat hreuh vangin khawvel hmasawnna leh changkan zelna karah rawngbâwl kan ni a. Sum leh pai tel lo chuan rawngbâwl hi hlawk takin ke a pen thei lo a ni. A bik takin Bible Society ah ngat phei hi chuan a ni bik lehzual hian ka hria. Sum leh pai hma rawngbawlna a ni tlat a. Chu chu collector ti tha zual te hnenah a zat bithliah hi a awm lem lo va. Hei hi an thahnem ngaihna fund raise chungchangah emaw chawimawi tlaka ngaihte hnena hlan chi a ni a. Tin hun rei tak lo ni tawh te collector kum 49 dawn lo thawk te pawh an lo awm ve tawh a. Chungte chu Heng chawimawi te hian phu ve e an ti a, chung ho te hnenah chuan hei hi chu anmahni thawhrimna avanga chawimawina a nih chu sum leh pai lak luhna pawh ni chuang lovin hei hi chuan hei hi pillar kan ti a mi Thenkhat chuan life member te an lo ni tawh a, patron te, chief patron te an lo ni tawh a. Chung ho te tan chuan thil pek, membership pek leh kha chu an lo ni tawh avang ka nawn duh an tih chuan an ti thei tho va, inkhap a awm lo va. Chung ho te chuan rawngbawlna tana an pek ve leh theihna turin pillar kan ti a, hei golden pillar certificate a ni a. Cheng sang khat a ni a, installment in a pek theih tho a ni. Chu chu cheng sang khat kum khat atan zel a nia hei hi. Chu chu kum tin a tih theih a, kum khatah vawi hnih vawi thum ti duh te pawh in khap leh engmaw chu a awm chuang lo. Ka a tir lama ka sawi ang khan thil pek kan pekna tur atana ruahmanna a ni mai a. Hei hi cheng sang khat a ni a, golden pillar kan ti a ni. Tin, hei hi silver pillar kan ti a, cheng 750 pe in he certificate hi hlan thin an ni a. Hei hi an thahnem ngaihna tarlanna a ni deuh zel mai. Member lo ni tawh ten thil pek an pek ve theihna tur atana ruahman tho a ni. Tin, hei hi bronze pillar kan ti a, cheng zanga man a ni a, life member nen a inzat chiah a nih chu. Entir nan silver eh golden pillar te kha mi thenkhat tan chuan a sang tel theh chhuah kha harsa mai thei a, a tlin tawk rawng a bawl ve theihna tur tlawm zawk. Cheng zanga tih theih a nia. Chutiang ang chuan ruahman a ni. Heng pawh hi installment a tih theih vek a ni. Kum khat atan a ni a, kum tin tih theih nih chu. Tin, hei hi Bible a month kan ti a ni a. Hei hi kumin atang khan cheng 150 thla tin pek tur a ni a. A nihna takah chuan kumin chhung hian Bible a month rawngbawlna hna hi Hemi kawng ke ka pe ve dawn e tih ten an pe thin a. Hei hi thla tin cheng 150 pek tur a ni a, kum khat a nih chuan 150 vawi 12 kha kum khat atan a pek tur tihna a ni. Hei hi hemi hian a awmzia ber chu thla tinin Bible pakhat chu an siam chhuak dawn tihna a ni. Hei hi Bible Society rawngbawlna thla tin Bible pakhat hi ka buatsaih ve dawn a ni midangte tan ti a ti duh te tan he Bible a man thi an ti thin a ni. Chuan hei hi Testament a man kan ti a, hei hi Thuthlung thar kan ti. Hemi Thuthlung thar Psalm nena tel thin kha kha Thla khatah pakhat zel thawn chhuak ang an ni dawn a ni. Hei hi thla tin cheng 50 pek a ngai ve thung a, kum khat atan a ni kan kalphung deuhah chuan cheng 50 vawi 12 a pek tlin chiah khan he certificate hi hlan thin an ni. Tin, hei hi a remchang khawp mai, Gospel a day kan tia. Hei hi nitin chanchin tha hril tur chuan cheng khat nitin kan pekin ni 365 a awm a, kum khat atan cheng 365 pek tur a ni a. An pek zawh hunah hei hi i hlan tur a ni. Cheng khat kuva aw kuva pek khat pawh cheng 20 te ni tawh a, cheng khat nitin rawngbawl tan kan pek khan miten Lal Isua an lo hmuh phah theihna a ni a, hei hi a tha hle mai a, hmun thenkhatah chuan thahnem ngai tak tak collector te a committee awmna ah phei chuan envelope te bawm te an siam sak a, chhungkua an Tikhan an sem darh a, tikhan nitin an remchan an thlak a, thenkhat te phei chuan a ngawi rawh u, chhungkua mai ni rawh mimal ka thlakna tur min siam sak rawh, min pe rawh u tih te pawh an awm a, a tangkai hle a ni hei hi. Kan kuhva ei ai te kan cigarette kan zuk enge kan va zuk ral mai mai ai khanin enge rawngbawlna pawimawh tak khami hmang khanin kan nei thei dawn tihna a nia. Nia. A ropui hle dawnin ka hria kha kha. Hei hi a tha khawp mai, naupangte tan pawh entir nan sikul an kal a pocket money nu leh pa ten an pek a, thir tlang pakhat te cheng khat pawh khan hian chanchin hra hriatna kawngah khan hna an Naupangte lo in thawk tunlai reng a te chuan ni. cheng khat pawh an keng tha duh tawh lo a nia. Hei hi thil tha tak a ni. Hei hi Chawimawina ti mai te ang Bible kuta ziak chhuak te hi an lo awm ve tlat a. Nikum hmasa lawk pawh khan Lunglei South Branch huam chhungah hian mi parukin Bible kut ngatin an lo ziak chhuak a. Chung ho te chawimawina certificate a ni a. Hei hi hmania Aizawl Auxiliary a Consultative Committee chuan hei aia Mawi deuh leh a thu te pawh ti danglamin certificate siam ni se tiin an rel a, tunah hian hma a lak mek a ni. Hei aia mawi zawk, hei chu a lehlamah chuan a hau tak ngaihtuah khan a certificate pawh hi a mawi vak lo va, chuvang chuan hei aia mawi zawk, nalh zawk in rawn buatsaih an tum mek a ni. Bible hi a chhiar chhuah hrim hrim pawh hi a hlu ve a ni. Chu bakah a ziak a ziak chhuak ngawt phei hi chu a tum ruhna ngai viau a ni. Chhiar chhuah pawh kan peih vak lo a nia, amaherawh chu han ziah han ziah ngei hi chu kuta han ziah ngei hi chu a hlu bik em asin. Tin khami kha an in report chuan khang ho kha ziak chhuak te hi Auxiliary atang pawh khian a thawktu ten thawhkhawmin Bible te pawh an lo pe ve thin a, hemi certificate bakah hian maw? In ensak ve ngei thin a ni. Aw, tin Aizawl Auxiliary in an pek dawn chuan kha an ziak a kha an va keng a, initial an initial ve a, tin keini branch pawh hian certificate kan theih ang tawk mawiin kan buatsaih a, kan pe ve thin bawk a ni. Amah chuan ziak a kha i engmaw annual meeting ah maw chhiar thei te hian kan hlan dawn hian kan pho chhuak ve thin a ni. Hei hi chhiar chhuak certificate a ni ve thung a, hei hi A Lunglei khawpui chhungah pawhin nikum khan ka hriatah chuan Baptist Kohhran, hemi Chanmari Baptist Kohhran hmeichhe pawl ho BKHP kan tih ten an hmalakna an lo ti a, mi 30 chuangin an chhiar chhuak a nikum khan certificate kan hlan a ni khawmpui laiin. Thil tha tak a ni ve a ni hei hi. Khang kha tun dinhmuna certificate hrang hrang leh member nihna kan neih kan rawn tarlan thei a ni. A ropui hle mai kha. I kal chhuakin han rawng va bawl dawn ila har kan harsat vekin ka ring a. Missionary tur pawh hianin eng nge i Pathian hian tih bik em em chu nei lo mahse i rawng va bawl chhuak tur khanin i mi bik hi an awm ve in ka hria a. Marawh chu Bible Society hmang hianin i rawng kan bawl dawn a, a ropui hle in ka hria a. Thirtu mipuite pawh khanin kan hlawkpui ngei ka beisei a. A nih leh Bible Society hianin rawngbawlnaah hianin hmalak dan chi hrang hrangin neiin ka lo hria a. Aw khami kha min han hrilh leh lawk ta che. Nia, Bible Society rawngbawlna hi a kipui ber chu ziaka rawngbawlna hi a ni a. Amaherawh chu Bible Society rawngbawlna hi huap zo rawngbawlna a ni a. Chuvang chuanin ziak leh chhiar thiam lote tan pawha he chanchin tha Pathian chhandamna leh hmangaihna thu an hriat theihna tur hian kawng hrang hrangin audio visual media hmangin rawng a bawl mek a ni. Chuan mitdel te tan mitdel hawrawp te pawhin Bible a buatsaih hei hi mitdel te tana Bible a ni chanchin tha luka ziak a ni. Chuvang chuan i hemi track hmang te leh i video hmang te chuan kawng hrang hrangin mitdel te tan thleng pawn hetiang hian hma a la a. Chuvangin hemi rawngbawlna hian sum leh pai pawh hi hmamawhna a sang hle a ni tih kha kan sawi thei. Nia, Bible Society rawngbawlna hmangin mitdel te pawn Bible an lo chhiar ve thei dawn a, a ropui hle mai. A nih leh tunah hianin Bible Society ah hianin Nge member ka nih avangin i ka hlawk a, keimah ah damna ka hmu a tih te pawh i intawn ve ngei ka ring a, aw khang ang kha min han hrilh leh ta che, a hlutna ang te pawh. Nge Bible Society rawngbawlna chungchangah hian hei sawi neuh neuh awm a campaign narte thu leh hla chungchangah te. Tin, Bible Society rawngbawlna hi nichina ka sawi ang khan pawl bik awm lo a nia, society a ni a. I Pathian Thlarau Thianghlimina an thinu thu takin a hriak a thi. Khang ho mi thahnem ngai te, i Setana lalna ram thiat a, he khawvela Pathian ram din a nih theihna tur atana mi thahnem ngai te intel khawm a nih avangin helaiah hianin a thahnem ngai viau te khang ho kha Fuankhawmna a ni ve a. Chuvang chuanin helaiah hianin a rawngbawlna hi a pawimawh hle mai a, sawi thiam pawh hi har zawk a ni. Aw, khami damna chungchangah khan sawi tur a tam khawp mai a. Hemi hei Hemi Bible Society Life member ka ni a, Patron member ka ni, Chief Patron ka ni a, ka dam ta tih ang te, mimal testimony hi a tam a ni. A Lal Isua hun lai pawh khan damna kha an chang ve tlat a, hei hi tunlai khawvelah chuan Bible Society rawngbawlna hmang hian Pathian hian a thil tih theihna a tarlang nasa hlein ka hria a. Entir nan Pu Khumtira kan tih, Khumtira CC an tih mai kha i hriat tawh nge hre lo ka hre lo va, cancer dam leh a ni a. Chu chu Khawbung khua a ni a, amah pawh lung leh a te lo kal a, kan inah te ngei pawh chaw te lo ei a. Chu chu cancer a nia, Durtlangah Zemabawk aw i chemo an khai thin a ni, chuap cancer a ni a. Ani kha An beidawng tawh a, tha chhuak tawh lo tur ang ei ni. Tah chuan inah ka haw mai nge a ti ta a. Chuan Bible Society program ah khan a thianpa, a hming kha ka hre ta lo va, chu chuan Bible Society rawngbawlna vanga i tihdamna Pathian hnathawh changtute an sawi hria a. A rilruah khan a thianpa bu khumtira kha a ngaihtuah ta tlat mai ni. E ka life dawn a cancer hi a ti ta a ni. Tah chuan an live ta a, khami a live atang khanin a taksa chak lo lutuk kha a lo chak ve ta hret hret a tikhan Chaw te thil te lo ei thei ta a, tiang khan a dam ta tlat mai a ni. Khatiang khan damna chang an awm a, tin tlem a hnai vai deuh Pu Kelal Siama kan ti, APR kan ti a, Auxiliary Resource Person, ARP nih chu. Chu chuan a sawi a hmahni khan mo pahnih ka nei a, nau an han pai a, mahse a puitling thei tlat lo va, tah chuan ka mo te chuan nau pai ka life ta a ti, tu hmel tha em em ka nei ta a, tluang tak an hring a a ti a, tin a experience leh amah ngeiin a sawi ka hria chu, chu a mo pakhat chu ni khaw hre lovin a let ta reng mai ni vawi kha chu damdawiinah an han inphur a. Hemi a thluakah hian thisen a tling an ti a. Chu chu engtin nge niang tih doctor a zawh khan, A, engtin nge a dam niang tih ka sawi thei a, thiang tih pawh ka sawi thei a mi tian bung deuhin min chhang a ti. A ngaihna kha ka hre lo khawp mai a. A, hetiang natna hi chu a dam pawhin ngai aw leh tur chuan kum thum emaw tal chu ngai ang tiin min hrilh ta a ti. Mahse. Tuk khat chu ti zat e zing dar 11 velah a thianpa nen chu a thluak a thisen ching chu an live ta a nih chu. Mahse tlaiah chuan a lo che thei tan ta a, a tuk tuk leh lawk damdawiin tan dam takin a chhuak ngai thlapin a awm leh ta a ni. Chu chu he rawngbawlna kal tanga tihdamna kan chan a ni tiin amah ngeiin a sawi a. Chuvang chuanin helaiah hianin Mi ina an rawngbawlna avang damna ka chang an tih kha chuanin keinin sawisel thei ni chuan ka hre lo va. Tin, hei tun tumah pawh hian i tei kan ti mai a, chu chu brain tumor a ni a, ani pawh chu damna a chang a. Tun tum hemi kan program buatsaih Bible Society Lunglei Town Meet kan tihah hian, A testimony sawi turin kan sawm ve a, ani pawh harsatna danglam loh chuan a rawn kal ngei dawn a. Chungte pawh chu a changtu ngeina a sawi kha i mite hian hria sela tih ka duh a, sawi chhawn ai chuan chutiang ang chuan a tam khawp mai a, tin a thui lutuk em aw ka hre lo a. Chuan Pu Lalthanchhunga hemi auxiliary resource person a kan hman thin a nia, ani pawh i Tun tumah hian a lo kal mai ka ring a, chu chuanin a kawng hi na tlat mai ni helaiah hian life ila ka dam mai anga ka ti a, ka life a dam si lo va a ti a, a tlem deuh aniang kan petrol te ang ka ti a, ka petrol leh a dam si lo va a ti a, chuan petrol a dam bawk si ang ka chief petrol a ngai nih hi ka ti a, ka chief petrol a dam si lo va a ti a. Chuan zai ngai tur ang khan a awm a, chuan phaiah chuan a kal a, nikum khan hemi auxiliary annual meeting kan nei thin a, chutah chuan thuchah sawi tur a ruat a ni. Mahse a kawng kha zai ngai tur emaw phai a awm bawk sia, ka hmang thei dawn lo ve tiin midang kutah a hlan ta a committee chuan. Mahse phai zai tur a awm khan minute khat chiah ti zai tur a tih kha ka ni tawh a, vawi khat chiah investigation tih leh Zei hmain an ti a, an han investigation a zei ngai lo a dang tih kha a nia. Chuvang chuan i khang te pawh kha thil tam tak sawi tur a awm a, tin damna bakah thil dangah pawh hian heng hnathawh hi mi tam takin an chang tlat a ni. Keimahni nge a pawhin sawi tur pawh a awm ve. An han hrilh ve nghal la. Mak ve deuh mai nia, amah erawh chu khang kha chu A chu chu tho aniang a, a ti ve theihna chin te pawh kha awm ang a. I vawk te hi kan nu in a lei ve a, te tak te ania Burma vawk no te hi ania, a tha khawp mai a, chung mek mek pawm te hian duh maw kan duat ve ran ni. Tah chuan mahse thang thei tlat lo ni chu te tak te khan an awm reng mai a, tah chuan Vawi kha chu tlai chaw kan nei a, fa pathum kan nei a, hmeichhia pahnih an ni a. Vawiinah ka nu maw thian ten lo leng a, in vawk te hi an la te reng mahse an tha reuh em mai an ti a, chutiang khawp chuan kan fa thian te ho pawhin an lo buaipui ve kha a ni an rilruah. Chuan kan nu rilruah khan thang rawh se tihna chu ni miah lo, pakhat phei chu a talh minute kan talh a, chuan live ta a ni chu kan han live a. Kan life atang khan thla khat a hi inches thum ai duh awm in an chhang ta daih mai ni chu. Khang ti fawk a Pathian hnathawk a tih theih mai ang a. Tin hmanni lawk khan kan zawh te hi. A upa ber hi a leng rei tawh khawp mai a, a thi niang a kan ti a, mahse a rawn hawng kha phar vek mai nei chu kan lainat khawp mai a, a bawk dawn a bawk thei lo a khur char char mai a ni, nasa tawh lutuk a, kan khawngaih ve a buara ah kan han khung a, Veti ah kan hruai a, tah chuan kha pawh kha kan han thleng a, Veti doctor kha a lo la thleng lo va kan nghak a, a lo thlen chuan Buara chhungah dah chuan a tih theih dawn sia lo phawrh a te ka phawrh a, ah khatia kan khai ti hian ti rawh a rawn ti leh a, ran na nana chu hreawm a ti tar phut a chhuak daih mai a, chuan a tuk rawn haw si lo kan nu chuan a khawngaih lutuk a, a chu hlum mai mai a a ti a, ka zawng ang tuk leh velah haw lo chuan a ti a, ka rilru hian ka tawngtai ta ni chu khawngaih takin Lalpa Hei hi kan lainat a, kan khawngaih chu avangin lo haw tir leh rawh ka ti a. Chutia ka tawngtai, ka rilru ka tawngtai chuan he rawngbawlnaah hian i live chu kan live tir vek tawh, kan zawh te te kan man hle reng a ni live member ah chuan chuan kan dah ngei ngei a. Chuan a natna a lo haw leh theihna turin Pathian hnenah ka ti a, Lalpa kei pawhin thil ka beisei ka duh ve a, chuvang chuan I he rawngbawlnaah hian a natna hi a rawn haw leh theih nan ka lai sipisial dawn ka ti ta nih chu ka tawngtai ka ti ta. A tuk leh committee turin zingah ka chhuak a, i garage bul ka thleng a, ka kal pel ka hmu lo a, a rawl a rawn chhuah ta nih chu chuan rawl rawn chhuah min rawn ko ve thin a maw tah chuan a lo haw ta tak tak a chuan Ka sut nen chuan a tai nen zawhte chu ka pawm a, ka han dah chho leh ta a. Chuan a dam thlengin kan enkawl a, a tha ta em em a tunah pawh hian tihian min ngaihna em em a maw. Chutiang ang chuan Pathian hnathawh hi chu a lang ve a ni. Amaherawh chu i mi tam tak ten khatiang beiseina neia thil pek ringawt hi chu a ni ber lo va. A chhan chu a nih loh khan beidawnna a awm ve thei a. Chuvang chuanin heng te pawh hi Pathianin a ropuina tur a nih chuan hmanrua tan a lo hmang ve ni tih chu ka ring a. Amah chu campaign atana thu leh hlapui tana hman atan erawh chuan thil dik ber chu a ni lo vang a tih erawh chu ka rilru a awm thin a. Thinlung taka pek hi chu Pathian pawn a hnar bik lo va, aw damna te pawh i eng pawh kha i tunah engtinge ka sawi ang i Eng pawh member ah a ti vek thei a mi zawh te te kha i rawn sawi kha. Aw, eng lo nia life member te nia thil nung lo te chu a tih te ran te chu a tih te pawh hi a lo awm ve a ni. A khatiang zawng a lo ngai tu ten awm nih pawn kan dem chuang lo a. Amaherawh chu Joshua lehkhabu ah khanin kei leh ka chhungte erawh hi zawngin Lalpa rawng a nia kan bawl dawn ni tia a sawi lai tak hi Mithiam zawk ten a tawng bul lam atanga an en chuan kei leh ka chhungte kan tih ngawt kha inchhung leh a thil nei as for me my house tih maw kha kha a ni ta a. Chuvang chuanin Pu Khiangthanga campaigner ropui tak kha kha mi inah a thahnem ngaihna thil atanga he thil hi rawn ti chhuak a ni. Chuvang chuan heng mihring chauh lo pawh ran te pawh hi Pathian hnen ata malsawmna kan dawn a ni. Pathian hnen ata dawn lo hi kan nei lo reng reng. Chuvang chuan heng kan thil neih ran te pawh hi Pathian rawngbawlna tana mina hman duh chuan thil tha a ni tih kha kan ngaihdan a ni a. Tin, thil nung lo tu a then te phei chuan sawi ta lawk ila kan mi hriat hei Pu Sangmawi Punte kan veng chan mah rih ngei hian ani pawh hi gypsy a nei thin a. Bible Society ah a live hma khan ka petrol hi an ru reng mai a ti. Lawngtlai ah ka kal a, police duty bulah ka dah a, chuti chung pawh chuan a bo tlat mai petrol kha ti. Bible Society ah ka motor ka live atang chuan petrol hi a bo tawh lo reng reng, khawiah pawh ka dah a bo tawh lo a ti. Ani kha A hmu fu a inti deuh aniang, a tui meter te, electric meter thleng hian a light vek tawh a ni. Chutiang ang chuan i chuvang chuanin a life tih hming a put vang petrol chi na mihring chauh ni lo, kha malsawmna Pathian hnen ta a dawngtu ina a thil neih Lalpa hnen atang a dawn kha Pathian rawngbawlna tan a pek let ve khan member a nih tir khan i thil a tisual lo a ni. Pathian ram tan a thahnem ngaihna a ni tih kha mite hian min pawmpui sila tih pawh ka duh khawp mai. Ni e. A nih leh harsatna te intawk ve in ka ring a, dotute pawh intawng ve em kha hetiang Bible Society rawngbawlna ah hian? A, kan inpekna thia thuk lem lo va, kan tawk lo ti ila a harsatna neuh neuh chu a awm ve thei a. A khua ka sawi lo mai ang a, vawi khat chu Area hruaitu kan neih hian campaign turin in kohhranah hun remchang te awm thei lo maw tiin kohhran hrang hrangah kan thawn a lehkha a thenin lehkhain min chhang a, then erawh chuan tawngka te an ti ta a. Hmun pakhat kan kalna ah chuan kan han thleng a, mahse he hemi Bible Society rawngbawlna lamah khan an hruaitu ber ti mai teh ang a. A la pawh lo ve a, a duh lo hrim hrim leh a dona lam thil pawh ni lovin thil reng reng hi a nihna tak hriat loh chuan a harsa ve an demawm lo a. Chumi tuma kan kalna ah chuan hun pawh kha kan pe thei dawn lo chu an ti a, lo kal ru ti si khan maw amaherawh chu a sawina hun chu a awm thei tho ve an ti a. Khami tum kha chu mit an han kal a, a rilru chu hrehawm khawp mai. A a veng chhung mi tho thleng khan Communist rama kal te pawhin a ngei an ti a. Tin, a rawngbawlna hrim hrimah chuanin hetia rawngbawltu lar tak tak te leh eng emaw kawnga inpe tak tak te ho hi hemi a lerah hi chuan an fak awm emaw a Kan it ve ngawih ngawih thin a ni ti mai teh ang. Mahse chumi phenah chuan kha mi tur khan harsatna hi tawk lova rawngbawltu hi chu an awm hi ka ring lo. Harsatna hi chu a awm ve a, thil chi hrang hrang a awm a. A entirna bik takin Bible Society hi i Kohhran miten kan thawk kan tih rualin Church a ni lo a, Society a nih tlat avang hian A, khawi khawi hmalai karah chuan ve mai mai an ni tih ang chi ang te pawh hi i a awm ve thin. Khang kha chu khawvel a ni a, i khang kha chu awm ve tur rengah pawh ka ngai a. Khang kha rawngbawlna ti chaktu hmanrua kha a lo ni ve leh tlat. Harsatna phenah hianin malsawmna hi lo awm zawk thin a ni. Harsatna a tenau khang ang kha chu a awm ve lo thei lo a ni. Ni e, mihring nunah hi chuanin mahse Pathian hnathawhin Bible Society hian in chang zelin ka hria a, tichuanin hei tunah pawn kan hma maiah Bible Society ih BSI Choir in ih album release an tumin ka hria a, kha kha dik em? Aw ni e, kan zaipawl te hi a lehlamah chuan mimalah chuan mihring ve an ni a, an tlin lohna leh an fel lohna te pawh sawi tur te leh eng emaw chu a tam ang tih chu ka ring a, famkim lohna khawvel a awm kan nih tlat avang. Mahse. Bible Society zaipawl lunglei hi an inpekna hi a thuk ka ti ve a. A hma phei chuan Sethlun atang te, Pukpui atang te, lunglei khawpui veng hrang hrang kaki tak tak a mi te an ni a. Chutiang chuan nia mahse katin hma an zir thei a, vawi hnih te maw? Tin, rawngbawlna kha nikum chhung pawh khan Vawi 58 kan zai an tiin ka hria. Chutiang chuan mi a inpekna hi a thuk a. Chuanin kan rawngbawlna atan pawh hian music video album te hi siam ve ila a tha ang a an ti a. Chuan kan hotu ten a tha nge tiin rem an tihsak a. Chu chu an buatsaih a, hei kan ti zo tawh a an ti a. Chu chu hemi i Lunglei Town Meet kan buatsaih hunah hian he music video album hi release ni sela an ti a, chutiang ang chuan hma lak a ni a. An music video album te pawh a a thiamna lam ngawr ngawr le, a music lam ni lovin a hla thu te leh rawngbawlna tana a inbuatsaihna a ni a, heng an Album te pawh hi hralh te pawh an rilruk a, mahse chu chuan mahni tan ni lovin a hlawkna engemaw profit a lo awm nih pawhin Bible Society rawngbawlna tan hian an hlan nghal dawn a, chu chu mipui te pawh hianin hlutsak a rawngbawlna tana an thiam leh thiam loh lam aia rawngbawlna atana a inpekna hriatpuiin lo hlutsakin leisak sela tih pawh hi ka duh a ni. Ni e. In lei sak em em ang ka ring a, a nih leh tunah hianin South Branch leh North Branch a awm a, mahse Zaipawl hi pakhat chauh in an kal bawk sia kha kha eng nge North leh South khan an nei hrang lo tihna a mi? Aw, hei hi Lunglei Branch a nih lai khan Bible Society Zaipawl hi a lo awm tawh a. Amah chu Auxiliary atangin Lunglei hi a zau tham a, Branch pahnihah then ila tha ang e tiin tiang hian North Branch leh South Branch ah an lo then ta a. Chu chu Zaipawl Lehkha chu i a buaithlak a kan ti a, tin North leh South ah hian inthen mah ila thawh ho hi kan la chak ve a ni. Chuvang chuan Joint Committee te pawh hi a awm phah ta a, chuan hei building te pawh hi kan la intawm a, chuan zaipawl pawh hi kan intawm a, a hah pawh hian hah hle a ni, a chhan chu area kutah campaign leh seminar campaign hi kan dah a. Lunglei North Branch ah ringawt pawhin area paruk an awm a, South Branch ah hian area pasarih a awm si a. Khang ho campaign apiangah khan zai rawngbawlna nei turin sawm an ni bawk sia, awl hi an nei hman lo a ni. A ni leh, khalaiah ka zawh duh tak te chu i North Branch leh South Branch a awm ta, khamiah khan a thingtlang lampang te pawh kha an huam vek tihna a mi? Thingtlang tihah hianin hemi South Branch hi Hrangchalkawn, Kan kalphung tlem a sawi deuh mai ka hria. Hemi Bible Society Committee kan in set up dahna hi Branch Auxiliary hnuaiin Branch a awm a, Branch hnuaiah hianin Area a awm a, Area hnuaiah hian Local Committee kan ti a. Chuan Area kan tih a tak mai hi hmar lamah chuan Presbyterian Pastor bial kha thi area pakhat an kal dan tlangpui nia. Chhim lamah chuan Baptist hi a kohhran lian ber leh headquarter awmna te an nih avangin Baptist Pastor bial khat ang hi area pakhat an then a. Chutiang chuan Zobawk leh Hrangchalkawn hi South lamah chuan a tawpna a nia. Chuan North ah chuan Haulawng hi branch hranin an awm a, khulai van hme tih te, ser te tih leh hang hauruang thleng hi i North branch in a huam chin a nia. Town chhung pastor bial hrang hrang te kha ni bawk a, chu chu kan kal dan a ni. Hriatthiam a har ve deuh a, lai te a lo a ni le. Hei Bible Society te pawh chak zawkin in kal a, amaherawhchu chu hmasawn zel tur kan ni a, mihring reng reng hi chu i hei ai hianin he society hi i Tunah hianin hetiang hian kal ta ila, kan chak zawk ang a tihna te eng nge i rilru ah khalai tak kha min han hrilh thei ang? Aw, Bible Society ah hian kohhran hrang hrang te hi thahnem ngaihna rawngbawlna pawimawh a ni tih hi kan hotuten an hria, an ngai pawimawh a. Kohhran atanga an phak ang tawk theih tawp chuan he rawngbawl hian ke hian rawn peng theuh a, i hma pawh sawn chak hlein ka hria a. Chutih rual chuanin tun aia chak zawk ka kan pen theihna tur chuan tuna i program kan buatsaih tak mai thalaite thalaite hi a neitu chanchang rilru kan put hunah chuan tun ai nasa zawk hian ke kan pen theih ka ring a. A nih loh chuan tar chak lo te Kohhran upa leh rawngbawltute chu upa lam an lo ni tawh a. Kohhranah thahnem ngai takin hmalakna tur a tam a, tunlai khawvelah chuan hmasawn duhna leh changkanna hianin programme a tam tawh a. Kohhran hruaitute, Kohhran bante, kan pastor te, evangelist te hi i an indaih tawh lo a ni. Chuvang chuan thalaite ah he rawngbawlna hi a nihna tak an hriat a, thalaite Kan chet chhuah tir theih chuan tunah hian hmasawnna chu kan nei kan ring. A ropui hle mai ni e. Thalai te hun a ni tawh a, eng pawh hi ti ila thalai te hi kan pawimawh tawh a ni. Nu leh pa te chuanin an vanglai te tlemin an lo kal pek tawh a, amaherawh chu tunah chuanin thalai te tunah pawh hian hei Bible Society kan hma lawkah pawn town meet kan neihna turah pawh hianin Tam thei ang ber hi rawn kal se tih hi kan duh hle mai, tunah pawh hianin kan insawm nghal ni sela tiraw. Tichuanin hei hun te kan nei rei vak tawh lo va, mahse zawh tur te chu ka ngah si a, amaherawhchu chu ni dangah hun te pawh la awm turah han ngai phawt ila, eng nge nangman i rilru ah Ka sawi chak tlat mai a, tih ta te i la nei em? Chu chu min han hrilh la, a tawp nan a. Aw, sawi duh ka nei. Tawi tein kha mi meet chungchang han sawi a. Hemi ni hi atan hianin thei ang tawpin kan hotute an buatsaih ve a. Refreshment te pawh hi tuihnai tak thei ang tawkah chuan buatsaih an tum a. Chang chuan budget te pawh engmaw zat dah ve a ni a. Chu chu i. Min hriatsak a, tin helaia rawn participate tur zaia rawngbawlna rawn nei tur te pawh hi a hming te chuan lawmman chu an siamsak ve chauh ang a, amah chu function dang te angin sum leh pai kha nia Bible Society ah chuan kan inpe thei lem lo a ni, tlawmngaih rawngbawlna ngaia khalai rawn kal turin kalna leh engemaw pawh kan inngaihtuahsak thei dawn lo a. Amah chu refreshment erawh chu theng tawpin a inbuatsaih ve a ni. Chu mi buatsaih tur pawh chuan kohhran hrang hrang a mite tlawm ngai tura sawm te khatiang ang khan thil kan ti a. Tin, hemi tan hian hemi membership fee kan pek ang chi te hi kan pawh hek hi a thiang si lo va. Amah chu kan hotu hmasa te thahnem ngaihna vangin building ten lo nei a sek heng atanga contribution I ni lovin khalai atang house rent atang kan hmuh te khang atang khan heng manage tan te pawh hian kan hmang ve a ni. A nih loh chuan mi thahnem ngai ten membership fee leh an thil pek tanga hmang ang an lo ngaih kha chuan rilru pawh a na ve theiin ka ring. Khalai kha Bible Society rawngbawlna kan kalphu a ni tih kha kan tarlang duh a. Tin, ka sawi duh chu sawi ngei ngei atan tana i tih tih bawk chu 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 kan sawi duh chu hei hi a ni. Bible Society rawngbawlna hi interdenominational a ni a, Kohhran mal ta a ni lo a, kan zavai ta hi a ni. He rawngbawlna hi Pastor pakhatin Bible Society rawngbawlna hi Pathian hnapui thawhpuitu a ni a ti a, a dik hle in ka hria a. Bible Society rawngbâwl inhmang te reng reng chu a inngaina nghal tawp mai ni, pum khat ni nghal ringawt mai ni. Lal Isua tawngtaina chanchin tha Johana ziah bung sawmpa ziah pum khat an nih theih nan tia Lal Isua tawngtai chhana chu Bible Society niin ka hria a. Inngaih leh lungrual taka kan thawh hona a ni a. Kohhran hruaitute leh kohhran hruaitu hrang hrang insawmkhawm kan tih pawhin insawmkhawm harsa a. Tin, rawngbâwl kawnga missionary leh missionary te ngei ngei pawhin thawh ho harsa kan tih laiin Bible Society erawh chuan thukhat vuahin inngaih leh lungrual takin kan han thawk ho te hi Pathian Lalpa remruatna, Lalpa ordain rawngbâwlna a niin ka hria a. Ka rilru a tlak dan tak phei chuan Bible Society rawngbâwlna hi I he leia kohhran ten van nun kan enhlawk theihna a nih hian ka hre tlat a, chuvangin vawiina kan program rawn ngaithlatute pawh hian he rawngbawlna chungchangah hian i kan la hre chiang lo a nih pawhin Pathian hian hre chiang turin dil ila. Chuan hemi kawngah hian Kristian tena kan thurin leh kohhran hrang hrang ten thurin kan lakna, thuthlung kan lakna lehkhabu awm chhun a ni. Chuan nang leh kei hianin kan ngai pawimawh lo hmikui leh kan pen loh chuan sakhaw dang betu ten he lehkhabu hi min ngaihtuah sak a hnekin tih rem tih hmang tumin beih reng a ni. Chuan keini Kristian te Lalpa zawnchhuah ram Zoram kan ti a Kristian te hi i kan pawimawh hle a, India rama hma la tura Lalpa'n a zawnchhuah mi tlem te kan ni. Chuan tumah in thlah dah lova kohhran hrang hranga mi te ringtu te thahnem ngai takin hemi kawng ke i pen ang u tiin kan sawng duh a ni e. Ropui hle mai. I hei kan sawi leh teh ang kan inkawmna atang hian i kar leh ni 16 ah hianin I Bible Society i town meet ropui deuh maiin a awm dawn a, thlirtu mipui zawng zawng te kha rawn kal turin kan han insawm a. Tichuanin Bible Society of India hi tluang taka a kal zel a, Pathian nena kal zel theih nana FGM chuanin duhsakna hlan che u. Ka lo.